tunlai kan khovel thir chuan social na in bu na satakin akhwara kan bun hnaya omte jinga po tungerina rin lo turti po riat thiam a harta fo mai kan rin le kan laka rirutik lo putur po kan ngai lo te kha kan riat lo lama min lo be tu te an ni fo thina kan malam hun hi tu ma in kan thelawa eng po lo thling se midang te ta na ram chan na kan siam lo na turin film khun na hi kan ngai poim o masak angai thin kan mirin zong tak tale thian tha tak nia kan ngai te po kan thuruk ril ber thlenga kan thil lo hi ke mani tan zel hian alo tra ani ti kan thon thune na ain kai noi ema wangin kalo sui masalok ni sela atra ange tuna story kan ngai thlak tur hi kumsang ni le pakua kuma Nepal rama thil thleng ania engkim bulin channa chu tuna hian kan ngai thlam sang mi papakhat aming beranan ti chu a oma ani chu Nepal ram mi le sa ni lovin India rama Darjeeling khuwa piang le seilian ani a chung ko zom takatanga chorchuk ni in zirnalama po mithiam tak ani nge tum khachu na wangin Nepal rama chu na zina chami huna chun college lecturer na te vadilin vani thla takin chu na tan chuan lak aloni tamaya chu na chu thokzin ain beng bel suita ani beren chuan omna thar chu nuama te in a hlo a thabok nen anna po chu nuama ti view maya India rama ki le lampo chu angai tu to lem lo huninga mo chen chulai huna tho nu chuan a hlo lo khol khom mang chuan Indian le thatak mai chu asata a ama omna mai pilama midang lu thei turin in chu asiam telbok tuna chanchin kan soi tur tak te hi berana in lu tu te chung ko chu anni a chung ko member pathum ni in nu ber ming chorada ani a in lama chung ko en kolin ahun amang ber thin an fanu khiati ero school la kallai ni in me chefing le khathiam thei tak ani a azir lai bak thil dang ngai tu anei lem lo mathlir lian tak anaya chu thil chu ti hlotling tur chuan thei to pin azir na lama chuan aril ru seng thin amai ro chu mishing te hi kanun dan ngai rangin kan khosa thei lova beiselo takin harsat na hian min tlak buk chang a ve fo bok chu tiang chi chu berena din mun chu ani huning mo chen mani in le lova nun nuam taka khosa thin kha maktak maya adin mun chu in thlakin lo thei lova a in chu ashal angai ta hiala do than tur ta hek lo beren chu na in chu shalin ani po chu mundanga a in beng bel ta deya khiati te chung ko po chuan lo zu reng thei bik lovin anin lo lai chu an chu asan veta ani hun le ni te alo liama khiati po chuan azir lai chu thataka azir chunjum zalin kolai chalu hun alo thleng ve tareng mai anu le pa te chuan an fanu laka chuan beisena sa taknain college thataka azirna chunjum se andu takzeta Nepal ram ko puiber Kathmandu lama chuan an fanu awang liu chuan in lo in anin son zuita ani kumsang ni le pakua ani a chuti lai chun khayati chu kumsom pakua mi ni to in zirna lama po 12th grade azir me kani July ninga jing alawin her chuan khayati chun message lomum tak adong ta thut mai a message don hun chu jingdare ta chi ane women magazine pakhatin lucky draw an siama chuan an loman siamte dong tura thlan ani thu ani a Nepal rama hun moi tak te athlona tlo thei tur thu ain zia ba ka sumle pa thanem tak adon tur thu ain ziak telbok khiati chu loma wang chuan a au chuk lo chau chu tiang ang paisa tam chu ala hu ngai lo ba ka ata tura po alo langai tu chin ngai lo kha ania mase zona ero pakhat anei ani chu eng wanga ron thlang nge anni angai na shalavin abang bo khermai atak nge ani nga inbum na mai zok atakani lo ala uviu rolin alem ni tura ero chuan aring phalbuk silo chuti nga ru boy takle lombuk sia aum lai chuan number long tangin call alo kalta mai chepakhat official file zom mail tak chuan khayati loman don chu atak ngai ani thu chu ron filin abu seitu te jingami ani thu le alo man don tur te chu lam tura kal turin aron fiatira akal na tura dress chu ching te karon filin dar khata in mutur chuan anin tiam ta ani
chuta zet chuan khayati po amin chiang ta arin hlel na zong zong chu kiangin me chetlei rol ho satak ani thut don ni chuan alanga anule pate bola chuan kalvatin thilom zia zong zong chu arila phone call thinga anon biak thu asoi chuan anule pate po chuan rin hlel na emo ngai that lo na engma an nei lova chuan hnek chuan an fanu chu an longpui em ani an fanu ama chawa chu tiang sum tam tham tak dong tura kaltira ro chu an ngai to dewa wang chuan anom pui an chung ko pui tu rama ti an ko mai chu somin ani pani chu paisala tur chuan an chuk don ta ani khayati ten an kalna tur mun an wathlen chuan me che zo mel tak chuan melim tak puwa lo dong sungin room lama chuan an lut phei dun ta a rama ro chuan a hosan tari thung ruman valu chuan me chia chuan form pakhat chu fill up turin alo pe a azo hun huna lo man chu alak thei tur thu chu a hril bok ti chuan room danga chuan an lut le ta ruma ama ma chon zong lo thu a mu chuan khayati chu a phuzok mai hetai ngai ti ve ti in polite tak chuan azo jing hala biren po chuan maktiom taka lang chuan chu zo na chu khayati hena chuan azo jui ve bok khayati chuan chulai hmuna akal na chan le a hun ton zong zong chu beren hena chuan engma zep lo chu na hril ta veka ani po chun ngun taka lo ngai thlain khayati hena chuan hadam taka om tur le darthalang nova in tur aron pek chu in ma support tur chuan alo tia kumni chung chat mai building khata alo khosak pui to a riat chian le anel mi thatak nia a riat buk chu khayati chuan harin hlel na anei lo chung le khat angmaya in nei thin an newa chuan a chunga engthil thalo ma ati du aring lo hrim bok ti chuan khayati chuan no chula in a in ta a chuta le amit chu lo thim tanin a khomu te a fi lova relo te hnu chuan a hriat na zong lo chuan ni ko hrelovin a ta der mai chumi hnu chuan khayati chu biak po thei lova zuin a chung te la ka tang chuan a bo chu ani ta der mai khua chu thim dong chu ni ta an fanu chu alo la ho theilo rada te no pa chuan an fanu chu an ngai tu athan ta hleng maya biak po an han tum viawa an be pop thei silo chuti mang ang rutaka anom lai chuan khayati pa chuan message thin thong tak chu adong ta an fanu chu kidnap ani thule nungdama mu an ladu chuan nepali paisa noi som petur chuan anon di tariap mai chumai chu du tok lo chuan midang an hria ani avai chuan an fanu chu an tha tur thu chuan an laron vo zui bok kidnapper ta chuan paisa anin hlana tur hun chu ron hriat levat ani tur thu chu soin tunari chuan ani biak na chu anti top tari ani an fanai chun an mangai le ke thei dum tak mek mewa an dom chutinga kidnap an ni mai chu khayati no le pa chuan an tha thiam lovin an rel ru ana hle maya lau thona chuan an khat bok chan pui tu zon chu an fanu tan chuan a him lo tur thu mang chuan wawan ni bok se bangbo taka om chung chuan thuthluk na khir tak chu an siam ta an paisa nei ang chu khon khomin an fanu tan chuan an cha chuak ta top mai ani khayati pa chu ina lo amin anom pui ram le radaten kidnap tu te seina mun an wathlen chuan tu ma an lo om lova bangbo taka anom lai chuan message mangin munda kaltur chuan an ron ti le ta man mo takin radate chuan chulam chu an pan le a ma se chu ta po chuan tu ma mu an nei chuang lo message mangbok chuan ron bele in kidnap tu chuan Darjeeling kaltur chuan aron ti tamau mai le du thlan tur dang om chuang lo an fanu mu let le chu an du ber ani wang chuan radate po chu ramne chuan Darjeeling lampan chuan an kal le ta a Darjeeling an wathlen chuan kidnap tu chuan anin hmuna tur hmun hotel hming chu hrilen chulai hmuna chuan alo nga tur thu chu a hril bok rada in hotel awathlen chuan zam takin achunga chuan aluta akil sira birena alo thu vereng po chu amungei mai mase an fanu kidnap tu ani chu rinna anei ran lo thilpoi mo engamo ti tura kal ani aring ve maya biak po in beshan lovin rada po chuan angai ven si ran lo
chuta rada chun engma aking lo ti kidnap tuin amu chuan message mangbuk chun zona aron zot le tawara mase ram jok chuan kingin pon lama alo ngak alo ni an semi hlandan tu ru manna an siam nu chuan ram chun beren hena chuan paisa chu apeta a chumin nu chuan beren chu rang taka put liamin rada te po chu Kathmandu lampan chuan an kir le ta ani Kathmandu an thlen nu chuan kidnap tu phone chu biak po theilovin a ngala an fanu kia ti po chuan ron hoti reng anei ta chung lo rada teng nu pa chu an mang ang ta hle maya eng tinga mulak tur nge ti po chu an bang bo tak zet mai an fanu chu aladamang nge athito ang ti po chu an threto lova an beidong lutuk chuan police ne na kalmai chu tha an ti rualin an fanu chu ladamin kidnap tuin police ne na an kalchung cham alo hri ani vai chuan an fanu chantur chu an ngai ngam silo du thlan tura thuthlu na po siam thiam chung silo chuan an hun an mang tlok mai ani hunte aliam vezela kia ti chu ron hoti reng anei theilowa athom po chu engma hriat tur ala omlo tuna zet chuan anu le pa po chu an mang ang tatak zeta eng po thling don se police kota tluklu mai chu traberin an reta ani an tlai to hial ngem le police station a chuan rada te chuan kaya ti boni tanga thil thlendan zong chu soin kaya tin paisa amandan te kidnap tu hna chengnu som an pek te thleng chuan engma zep nei lovin an soya officer chungin taka longa ithlak sakin zona chasang azot let ve thunga an fadu bona chuan arin hlel an neem ti zona a han zo chuan rada chu aching wanga chuta lo tong chuakin biren chu arin hlel thu chu aron sei chukta ani Darjeeling hotel a khan rada chuan birena amu ve thut le aum da tang chuan ngai that lo na maktak mai alo nei reng to alo ni a building khata kum ni lai an lo cheng ho to a sumin huwa tang khat lian zet in molovin Darjeeling a anin mole ta chenga biren chuan bi kan hekin en po ain thangam tlat lo mai chuan angai alo tu chachi alo ni officer hena chuan chung zong chu hrilen biren hun kal to chanchin a thiat ang zong te po chu a hril ta vek bok chuta police te chuan biren chu an sui tanta a mase chanchin chui chu tur atam lo hle mai Darjeeling atanga nepala ron lut ani thu bak chu riat chu thei an nei mai lo chuti rol chung Kathmandu le a chevela ruang le mishing tak sabung char chu om chang chuan uluk taka endik ani thina until char chu te chu thataka vung thazelin khayati ne na inkung ka ina nei ero engma mu chu alan chung lo biren po chu la chui chu zel ni in masona ero achak thailo hunenga mo chen an sun nu chuan local meet pui na azara biren chu police te chuan a chen huna tang chuan an rek chuk thei talo mai le kaya ti kidnap ani chung chang chu engma a hriat velo thu chu soin biren chu atang na sa hle maya chuanam oi om tak te chu siamin police te ngai tu na po chu ati buai man khop mase chana pek thailo pakhat anei tlat chu Darjeeling hotel a alo vengot dan kha ani chu zo na sa chu biren chuan chana tur lo ngai tu alok lo nge a soi tampo le a in sei bui ta tul mai atopa chuan a in sei ok zo ta nge a lo thei lovin a thil ti chu apuan angai ta ani atira kan soi tak angin biren hi chung ko zo ompai takatanga lo chor chuk ni in lekhathiam takpo ani nge a na thatak thokin Darjeeling atang chu nepala alo pema athorim na awanga asum tho choba ka lon tam tak pukin inlian le ro pui tak asa a kaya ti te chung ko po chuan a in chu an lo sak ve nge ani heti lai vekin biren chuan thil chin thalo tak anei chawa sumle property te da khama puisa khel aching chhotana atira chuan income hlim na angai mai chuan kalpuin nuam po ati view mai mase hunaliama puisa khel chu tina satul tulin ai adik chu anita der mai asumle pai kho sa po chu amang zo ti ta a atopa chun a inle lo hil hral ngain alo omta ani biren chu na inle lo te chu hral Kathmandu wa chuan inlian lo tak chu alo ho ve a aile in turba ka alon ru na tur tak nial po chu ani thei tamong lo aril ru po ha ve thinin sumle pai tho chu dan tur chu angai tu na sa hle thina
mase thlakat chung ringota asum mamo po chu atlem chelo view mai si asum le pai mamo na anasat em awang chuan tun ma alangai tu chin ngai mi lo mi kidnap te chu aril ruwa chuan a omve te hi alani chuti lai hun vek chuan kayati te chung ko chu Kathmandu lama chuan an lawin sun ve to thu chu a reta a an chena in te chu zong chuakin kayati a kidnap ma ninga liam ta khan an ina te chuan avaleng ve hi alani chutan ti na chuan ani ati lama kan soi film kuranga izia lolan na chu tunmalama chungku ang chia lauka saho to thin le anin lo na nei to pa chuan rirudik lo puang ti ringai na reng shalo chuan kayati nu le pa chuan an fanu in forena zirna chunzom theina turata na an kholama an ram la inte an shal thu chu an lo shil vek mai sumle pai mamo lu tu ka wanga engthil ma ti she tolo beren chuan a kidnap tur chu a chiang ta kher mai kayati chu abitum ngai tur chu ani ti chu na ngai to na chu a vermop mopa rom han na chu asiam theita college year lai mai che pakhat chu sum chanam tak tiamin ama pui tur chuan amin theita a laki dom mangin kayati chu an pum chuak ta ani kayati in roma berena avamu khan berena char me che chuan a chu san ngala beren chuan kayati chu damdoi manga songbol sa cold drinks chu intirin ni khoshanawa awm nuwa arek luma ataksa chu athei ang anga channoin athe thang kolta ani Nepal kota beren le ama puitu mai chiate chungthu ngai to ani lai hian Nepal me puite chu kot pon lama chuan an pung khom na sa ema kayati chungo thil thleng chu rap thla kan ti in ama thattu te chu kot chuan thitura an chungthu rel tur chuan an phut tlat ani rorel tu te po chuan thuthluk na an siam wat lo chuan mi puite laka tul thattu te chu an ven him zo lo an hlau ta view maya rang theyang bera thu top chu siamin beren chu kumsum thum pako chung tang tura a chung thurel ni in ama puitu mai chia a ming tarlan lo ero chu kumsum ni chung tang tura a chung thurel ani tabok beren ate pani chunga ko thutlu na chu mi puite chu an du tok lo hlemaya Nepal rama hian hetiang anga rong takatul tha na hi a thleng zen lo awang hian mi puite hian an tha thiam lo takzet ani andu danang chu ni se beren te pani hi ti hlum an ninga yang andu ramin andu pa hle ani mase ko chun mun taka angai to nuin thil thaber nia asiat angin thuthuk na chu asiam ta ani